Ole tun hun tun dar kara hian pathian thu poimo tak mai kan zir ho le do na kan thin lung te pathian lama hongin kan hne na pathian le nge ni a soi du ti teng hai tu chungin pathian ta na hun in ser rang chungin a thu te zirangai thau turin kanin pu cha don nia ama sa in chu tiang tur chuan kanin som ma sa ani ti chuan kan thopoya tan Tuna i Awmdan ang khan lal Isua Krista i Tawk Ngam ti ani don ani a thui ang ring khop mai amaro chu kan thu soi tum te lang chiang tu per ni in ka ria ka han thlang ani pathian thu thiang hlem lo ngai thlam ma sai lang petero thon ni bung thum chang ria ta tangin chang som thlengin kan chirange nima sila du takte u he thu kam khat hi theingil su lalpa ngai chuan ni khat hi kum sang khat ang ani a kum sang khat po ni khat ang ani ti hi mi then khatin muanga an ruat ang lalpa chu athutiam konga chuan amuang love tu ma boral du lowa Mizo song lo sim du in nangma ani lama ado thei ani zo ke nima sela lalpa ni chu ruk ruangin alo thlenge yang chu mania chuan van te chuna satakari in aboralanga thilbul te chu maya ralin a to anga lele achunga na thom te hi akang ralang lalpana thu thiang hem kan chir temal min som sakro se trong trai na ilo nei masale ang o min mangai tu kan pa du takwa na me tun dar kara hine thu cha poimo tak mai i bible thiang hlema kan mu poimo tak kan han puang chuak le do na khongai takin kan ne na lo le la ke chi a lo tlom tak I thu cha puang chuak tu hi khongai takin min tran poin ka trong kamri chuak te midang te ta na mal som na alo ni thena turin I tharawin min thuam la min ong puyang che chong chomen tlan tu Isua min karon ti le amen ole helai thu kan zuk chir hian lalpa ngai chuan ni khat hi kum sang khat ang ani a kum sang khat po ni khat ang ani ti kan muwa engtin nge hei hi ni thei ole mangai tu tan chuan mangai te an in siam that tu emin kan thlir thina amaro chu hun rei lo te po ni se an in siam that tu hau se lo chuan hun rei tak ang ani thei cho tiang ang che chuan pathian po hian a mangai ring fa te hi hun tha men pe a mangai na wangin ma se kan in lam le du se lova kan hoi kir du se lo chuan hun toy te po ni se ni khat ang lek po ni se kum sang tlukarei mangai na tang chuan ani ti kan muwa ten cho tiang ani rual chuan mangai na wang ve chuan ami te hun tha min pe ka kong min hon sak hi kum sang khat lai po ni se ni rei lo te ang ani na lai a bokani chung chu mangai tu thin lunga tangin e thu hi puan chu ani ti kan ria thiam a poimo ma so me kan tu kan fa te thadu lo de her deu u nau zing amon chuan in siam tha se kan ti ngoi an thina chu tiang chu an in siam thadu si lo chuan ni khat lek po ni se hun re tak angani thei tina ania chu ti jong chon soi fi anon le ta ilang chu ti mek lai chuan
in siam traman lovin mua la liam anga atlai za wang ti hlau na wangin ni khat lek kum sang khat po kha ni khat ang chawarei lovin alang thei bok o me ti chuan anwai kan shir thla zel hian mi then khatin lalpa chu muanga an ruat angin da thutiam ko nga muang lo tu ma boral du lovin mi zong zong lo sim du in nang ma ni lama ato the ni zok ti kan muwa chu chuan kan thu sei tak te kha anem nge chiang le mai ti chuan kan pathian hian tu ma boral adu lova tu po mai he chan dama oma thu tak hria hlimna le lom na van mi ten van fa ten an chan angkha chang chewela ti adu awangin min do ramani ti kan riat thar le apoimo ani chu min mangai na ro pui takawang chuan in lam let kan ngai na te hoi kir kan ngai na te million kan ni mo mi ho sa kan ni mo tu po ni ila pathian lama in lam let tur kan nei na zona treu kan in lam let apoimo a kan sim atula kan hoi kir atul le ni ti kan riat thar apoimo ni ole vai khat chu John Wesley kha thian pain naktuk zana thidon ta la I thidon ani ti chiang taken riala eng tin nge I omang enge I ti ang ti in azo tani ti John Wesley chon konfi tak main tu na ka ti tur ang che hian ko omang zinga ma taka ka thawanga pathian ne na ka in kol ti ranga ti chon cho malama ka thu sei na tur mun lam ka pananga chon hulama lo ni po in thu sei na tur mun dang ka nei le ta chon thu sei turin ka kal le anga ti chuan ka thian ten zan ria cho e an ta na chong trai sak na nei tura min sob angin zan ria cho e pa in ka thian te na chuan trong trai na mang turin ka kalanga te chuan zana pathian he na lom thu sei chungin trong trai na ka hlananga kamuanga ngai ngam takin te chuan ka har chhuale chon lal Isua Krista local na zing eng moi khani to mai dona chawang chuan ka ti tur ka ma chop ang che hian ka omang ati ante aro pui hlein ka hria anuna khan a thil ti thina khan pathian ma khan fellow om lova din pui ngam lo anei lova chuan lo anei lo ti na ni chuan lo anti khan chapo na lam thil de lovin anuna khan za pui tu rom lova ti hian lalpa imit mu ai khonge na zarin dingtla ka ni e kanun ka mandana hian imit lung lo lai a om love chatiang ang om lo chuan ka omani ati thei ti na ani avaro pui em ve o katia tuna khan nang kha ke hi pathian ma ding tur nin kan nu na te hi naktuk zana te chuan thive don ani ti chiang takin in reta ni ila enge kan tiang he tiang John Wesley ten huai san tak maya an nun dan man ang tur ang chin ka mang an tiang hian nang khan ke hian chatiang chon ka puang chuak ve ngamangem le kan in pe ahuna kan in pu cha ahuna la Isua Krista local lena tan kan in ralrin ahun tak sat zat kan mone te chuan mathai ziak te sanchin thadang ziak te kan en po in ring in omro in rin lo huna lalpa local tur thu min shit ole helai ya hian in ring in omro in rin lo huna tini in shilfia ane thina ma sa chu ne in rin lo huna ati lo in rin lo huna ati cho mi hring kan nia kan mel te kan pian zia te ain ang lo ang bok hian la Isua Krista lo kal le na hi rin dan kan nei thin lir lo ngi nga hria lo le nga then ka chon la Isua Krista lo kal mai kha kan ring tut ta a then chon la fan te wang a ti kan ringa
a then chuan hunala du lei reide wang a kan khovel chanchin tha puan dar chak dana le ring lo mi tela tam dana hian ti rin na an nei boka chutiang chuan rin dan sang khak kan nei thei ani chutiang ang mi hring ten kan rin dan lam de lo chuan chung lamin a hun ta akin ta ati hun kha local hun tur ani a chawang chuan kan rin dan hun le ni lam de lovin chung lamin tu lati hun a local hun tur ani awangin chu asoi zo kani amaro chu kan riat reng tur poi mo tak chu eng tik huna awai po hian Isua Krista itana local mai thei reng ani ti hi i riat angai ka riat angai then ka chun Isua Krista local ne mana tangkhan an soi to thina khovel thil thenga po hian alo thleng to thina local le na tur chin chiana te hi angai ring hian ka ria chu wang chuan heng te po hi enge mo lem le ti ngai dan nei Christian te zinga po kan tam hle o me amaro chu itan khan katan hian Isua Krista khalo kal ring ani ti ichian angai chu eng tin nge alo kal le hun tur chu kan setang khan ani le da chu pa chau lo chun a hrelo amaro chu nang ma nge kha inun na kha re lo te top mai thei india nimin loka po khan na chin loka po khan ka musin mole tia in vui hun laya a chan chen an soite information an ron puanga chin lokhan chulai chon ka musin mole awamak te thut ve mole kan in ti hi watam em te ro khang ho tan khan in siam that theina chan saka pakat ma to lo khatilai huna khan an in pe lo ani chon an tan khuat lai to ti na ni cho ni itan khan ka tan hian lalai Isua Krista local le nei thleng mai thei ring ani mi hring nun te chun rei lo te chhum lo langa ral le mai thin ang ani ti min hrila zakopan der thong tak mai kan nia chuwang chu Tuna kanun mandan hi lalpa min mo film lo le fel lo a omani chuan khang kha tun hun kha in siam that hun ani lo chuan inun na kha lo top thut se lalai Isua Krista local le hun kha kantan alo thleng mai thei reng ani ti nani tui takin kan mua kan han har hlol a khualo war thinang hian kan thi hi lalpa ngai chon mu hil ania kan har hlol lal Isua Krista local le na ani mai chuan in siam that hun chu kan dam lai ni toy te hi ani tun hun hi ni tun dar kar hi ni ti kan sian apoi mon hasa le ni ole wene hian Bible atanga zirlai poi mo tak mai kan zir tur chu Daniel bung ni thu atang hian ani don ani ole Bible a hian hril lo na chi rang lo thleng dik a to thina chu khovela hian ataka lo thleng tu sei tur tam tak to thin Daniel bung ni thu nebuk ne zaramu manga lalpar khovel in lum let dan tur asoile lalai Isua Krista local le na thleng hol tlang in la na apek hi zirlai poi mo tak mai Bible thupuan chu ro pui tak mai choni a voine hian kan hria to nu ani theye han soi thar ka tu ka thin lunga thar fo thin helai thu hi ole nebuk ne zara ahun lai lang ro pui tak mai khani a te chuan babun al ram hero pui le anyang achan chin azir chiang mi ten thil hlui zong mi le lai mi ten an chui hian thil ro pui tak mai ahun lain an thiam don amiang le ti tur thil ro pui tak an lo ti te po om thin te chuan alal ram ro pui takha an thler vela alal ram kha eng tin nge zelang le he babulan lal ram hi eng tia re nge de yang le ganu ai hen tu nge lo la lang le ti ta chu angai tu thina ni a ol leang te chon chu tiang angai tu chu a hun tam tak kha tiang khan a kho ral ve thina zana chuan
motorin en buat se tiang ang ngai tu chung chuan alo mu hil ta te chuan san la na chun mu mang ro pui tak mai muwa khuwa alo wara athang hara kha mu mang khan om zero pui tak mai le ril tak mai nei ni in a ringa amu manga po chu a thei ngil to a te chuan a buai hle mai ni ti kan mu ni te chuan khati hun lai khan lal te reng reng hian alaram tha te chak tu ren mifing thiam na lama babylon thiam na le a hun lai kho vela thiam na zira laram te nget tu laram te ro pui zul zal tu ni turin enkol cherbek zirtirbik an nei ve thin ani tun lai kan kho vela po hen chu tiang chu atam o me zir lai te hi ram habak ram huai tu tur an nia te in mun then khat le ram then khata chuan zir lai te zir na kong ami pui tling zok me man tlak zok ram ta na an lo la ni then aturin te in sponsor an nei thin chu tiang do chuan babylon khopuya po hin mifing kha babylon lal ram ta na la tang kai tur nian riat mifing de big tur ni in an cher thin ani te chuan chung ho ne na chuan lal ne puk na zara chuan mang tak mai chuan an ko khom rup maya zana kan muwa mu mang ro pui tak mai kan ya ma se ka han ngai tu ker thina chu ka mu mang chu ka khato sela te chon mu mang chu min hril ula a hril fian a po min enter u atte tatlat mai te chon khang ami fing khoi ho then khat local khom te chon han ngai tu thin makan te ya an buaya lal chuan amu mang chu min han hril sela a hril fian chu kan enter don nia an han tia te chon lal chu amang ang to sin en ria thiam nge ya du si ta choda thinarim chho tan ta hatiak ang hian min hril fia thelo chuan kamu mang ta pa chu min hril thelo chuan in te chu nom thoka chan te ra ni ang nang mai ani po te hlumen ni ang ti kha thu pek a chuat atlat mai te chuan chung doi thiam ho tele mifing ni tura akai huai ho te chuan lal chuan amumang chu han soi sela arhin fian na chu kan ente don nia an han tilet chu ta chuan lal kha thinarim le zual ta a chati mek lai chuan chung mi ho te chuan heng thil te chu pat ti sa a khosalo pathian te chau lo chuan riat mi an reng lo ani chatiang an kainin kan riat thei tur chi an reng lo an han te lal chu thidarim le zuala te chola lo soi tong khan hun in pot sei re thon mai don chu wang chuan in le lo te chu nom no ka chan te ra ninga nang ni po tha turin ni tha vek turin ni tu ma lak in om lo ati ta kuk maya te chuan chung me te chu hlaw thabar mang angin an oma chung tha tur te zinga chu daniel le achian te pathum po an tel ve ni te chuan chu thu chu daniel beng alo than chuan fing tak maya rem ruat na siamin lal chu athu tiam ko nga chun athil sei ko nga chun afa man mo ve mole te in an ma ni thatu tur ho tu pa ario ka ne na chuan akala te chuan lal ne na chuan daniel chu hruai ania hun tlem peturin lal chu han nge na lal chuan hun an pele ta ne te chuan daniel chuan misael te azaria te khang athian te hanania te ne na chuan vakala thil zian hrila te chuan trong trai na pathian he na chuan pathian ming fak chungin an han nei ta pathian chuan an mumang lal ne buk ne zara mumang le a hil fian an zong nen chuan daniel chuan riat tir ta fek mai ni
te chuan hin chu Daniel a chuan areu kan hena chuan an report lea man mo tak main Daniel a chu lal hena chuan an han hruaita a te chuan lal chuan Daniel a ming belte sizar hena chuan ei hi a Babylon mingani mumang ka nei la khil fian na chu kan hena mi hriat tir them ni alo tia alai thu hi moi ka ti khop mai Daniel a chuan lal chu a changa hena thilin thup lanin hriata du chu mi fing te ai kai thiam te doi vai thiam te ai san thiam te chuan lal hena an en tir theilawa ma sel thil in thup te pong tu pathian chu wana oma lal ne buk ne zar hi tun huwa thil lo om tu te chu a hriat tir ani hi e mu mang le i khum lai zola ilua illana te chu heng hiani o lal pernang chuan i khum lai zola chuan tun huwa thil lo om tu te ingai tua thilin thup te puang thin tu chuan tun huwa thil lo om tu te chu a hriat tir cheni tin ke hian midang te ai fin na ka nei bi ka wanga he thilin thup hi kan he da puan ani lawa lal len a khil fi na hriat tir turin ani zo ke i thin lunga ingai tia te chu i hriat theinan tin in ngai tlom tak main ne buk ne zarakha abi ani te chuan lalpa hi a phur sur to hle mai ta chuan Daniel a chuan an hril fia chho tan ta a olal ber i han dak chuka ngai te milim ro pui takalo oma chu milim rol pui tle em mai chu i ma atinga alan dan po tri bai om takani chu milim chu alu rang ka chak thiang lim takania a om le aban te chu tang karwa apum le mal pui te chu dar a ke te thir a ke pha chu a then thir a thena bel le ni te in an soi chhota te chon lal ne buk na zir chuan zan lama mu manga lo mu to khani vanan chuak wai a phur to em maya a benga tun hru maya mit nen hoi tang hru mai ni teng chuan Daniel a chuan pathian an hena a hriat tir ang zel chuan an puang chhota a hil fian te po chu a en tir chhota a hil fia chho zela a toy zong in soita ilang chu milim ropoi tak mai mu a chu alu kharang ka chakania alu rang ka chak chu nang hini ti in an frila te chuan a om tang karwa medo persia lalram ole alu chu nang hini ati kha Babylon lalram ania chu bc zaruk panga khovela sarkar na a op theirama piang op turin khati hun lairam chak berni in an mu phak china piang kha an opani te chuan an huwa chuan bc zanga somthum pakwa Babylon lalram chu medo persia lalram ni in kop chuan an ron chutlom ta a Babylon lal ta singa an hunung per bel zaran alal na le thunai na te pathian za lo le ka nom se bola nu malo to lai tak mai an ron he ta ni ti bible a kan mu Daniel azika te chuan akong darlal ramalom vele chu medo persia lal ram zu lal ram lo ding Greek sarkar Greek lal ram kha ani vele ta ni te chuan chu po chu bc za samruk pariata rom lal ramin aron chutlom vele ta a chu po chu edi zali samsari paruka chuan rom lal ram lal pakhat nuaya om thina kha ram sang alo ke somta a tona Europe khomwal pui kan ti ho kho alo ni ta ni ti kan muni ole Daniel abung ni thuwa nebuk ne zaram hu mang kan en hian enge ni kan mu kan ti chuan Babylon lal ramatranga lal ram lo in dot chau dan tur Bible lo hil chawa khamu mang khan milim mang khan lalpan apuanga a hriat tira te chuan chu nebuk ne zara hena khan mumang manga tarlan ani a hil fian ero chu Daniel hena pe kan ni thunga
te chuan heng ang chia hian khovel lal ram lo oma kha ron chho char sar maya chu milim chu katia that tak maya din lai khan ta abop khathira ni a chu rom lal ram entir tu ni a chu bisi za sam ruk pariat tang khovel ron opchana de zali sum sari paruka lalin so Krista local nu feya khan ake chia ram pakhat noi thin kha lal ram sang khan aloke sumta lal pakhat noi lal ram chak tak ne thin kha ake pha anan ena thin thir athena bel le ning khan ram chen kha ta choda ke chia kha ram chak takan la nia ram chen kha ta chon kha achak tak te thlo ve phak lo ram chak lo de te an nia chu tiang ang chuan an lo ke chia chung ho ram chung khung European ho kan ti Germany, Italy, Spain, Portugal, England, France, Switzerland kan tiang ho chi te khu an lo ni chota tuna phei chuan tam tak an ke dar to me khati hun lai Bible in an ke dar tur so ya hin ke jung tang som kan muwa la ram som ma an lo la ke dar to na ni ti te chuan tuna chuan ram sang anam angzel khan an lo in tender le to ani ti kan muwa ni te chuan chu lo la thleng ve lo khang zong milim ina aron ta lan lal ram zong te chu lo thleng zo to a lo la thleng ve lo oma chu enge tlang lama tang kut lo wa lung lo lum khang milim zong mai ron del sam vek tu Krista lal ram ral ve ngai to lo tur lal ram dang te kha chu an in runa an ma ni run tu te khan an lal ram ka ron ro chun ve zela he lal ram ro chu tu ma ro chun ve to lo tur lal ram cha tuan lal ram ani thu kan mu ni ole u nau du tak helai hin enge kan mu tak babul lal ram lo thleng to a Medo Persia lal ram lo thleng to a Greek lal ram lo thleng to a Rom lal ram poi Bible so yang hian lo thleng to khovel history hezer chiang in chui poi ni chutiang ang chu ni te chuan Rom lal ram po kha alo ke chetwa Bible lo so yang chi khan te chuan Bible lo thlen a zoi ang te cho lo thleng chho char sar mai la thleng ve lo pakhat oma chu enge ni kang ti chuan kot lawa lung lo lum khang helim zong mai ron del sam vek tu kha ani chu satuan lal ram lun ral ngai to lo tur Krista lal ramani Krista local le nan Bible in shilong na lo thleng tur lo soi khovela thleng tur ang che cho lo thleng zut suta a thleng kim ta ti theini a thleng lo om chun chu a to per in la na muwa lung lo luma kha chu chalal Isua Krista local le nani methan kha chuan he lung lo lum hlau hian tun ma do te phei kha chun khoi molai a khanan pem khom thin ni om takari amaro chu hei hian Krista lal ram a entira hlawa big bo san che ni lovin nga khlel taka lo buale lo nga chi ni ring tu de tan chan chatiang chu kan pe se na lom omani ma se in pe lo le in ra ring lo te tan chon khang kha be rok sana big bo san che chu ani mai theye ole voinia hian kan ria tur poimo tak mai chu pathian thu sei le lo puan chua to kha tiang khan atak nge khat alo thleng chho zat sita lalin so Krista lo kal le na poi atak nge na lo thleng don chuta chuan I in pe to em John Wesley kha chu a thian pa in naktuk zana thi don ta la engei tiang tu na hun ka man ta nang se hen ka ma ati naktuk zana nang kha thi don ta la lalin so Krista lo kal le nei thleng don ta se
in pe to em John Wesley ang Tuna ko hun mandan ang che hin ka mangang ati ang khan I mang ve ngam iti ve ngam ngam ti hi zo na po mo takani kay po katan po ani Chutiang ang alo in pe the lo mani hun mandana phat ruk ngai deu kalsan ngai kan lani chon ti tur kan lanei ti na ni chumem je cho sim tur kan ngai na lai zona sima in sim chat kan ngai na lai zona in sim cha pathian lam kan hoi angai ti na ni in ngai tu chiang o in pu chang o ole lan le su Krista local le na hin kan riat tur poimo tak mai nia ka riat chin chu khove la thil theng tur bible lan le su Krista local le na a lo theng tur asoi te hi enge mo theng lo om le rang hing kan hrefawa drama thla kan fria indo thu thang kan fria nam sang sangkara buaina achuaka drama thla tin lalin su Krista khilona ni kherlo pathian thla rau thiang him hriat tir na tir ko pola ten lo puan chua mangai na dai tu thu te tangka ngai na tu ten lo chu tur thu lo sei zong zong te hi enge mo thleng lo chuang om le ten sual na la apung na sa ema mai pat mai china hur herna chiat buai na la chu atam tul mai thel chiang takalo lang chu bible in lo thleng tur lo sei zong zong hi thleng lo om to lo ti hi ni chata chun kan hriat tur poimo tak mai chu hei lo liam hi thleng tur om san pa to chuang lo om zia chu tu nang hian kan khovela hian nia chu kanga atla le anga khovel hi ain heranga in kan buai ngai in kan buai anga office kala in kai anga lo nei mi lo lama motor khal a e zong ten motor khalin ten huan lo ram nei tu ten chatiang in mechanic lampang in chatiang in khovel hi ka tikhan akal chho zel to na thil mak dang lam tak hi akhan pa lo thleng tur hi om to chuang la chatiang ani chuan enge ngai ta in pe ahun ta ti na ni akhan pa min kai har tur thil dang hi thleng to chuang hian rin om lo chatiang chuan ya wangin tun hi hun tha ani a tun hi in ral rin hun ani tun hi in pe hun ani nebuk ne zaramu mang milim mang khan chu kan mo kha milima khan ke zung tram som ke rom la ram pakhat thin ke cheta fek mai huna khan kan chenga lo thleng lo chola le Yesu Krista lo kale na chi khan alo thleng tre to ani chutiang ang tur chuan kan in pu sei atula kan in pu cha atula kan in pe atula ni lalpa hi thutiam ko nga amuang lo nang kha ke hi kasim aka in lamlet adu awangin min do ram zo kani chawang chuan lale Yesu Krista lo kale nan in pe aturin tu nei Awmdan atanga in siam that ngai tin siam tha in malam pan tu le nun thar na ya nun bul tran thar turin ka som tu chani lalpana thokan soite mal min som sak se